Unaw phubalak na ziak tu tlante namte bung somnile pasari na sumi tenu fain an kalsan nu lok chuan chal thangate pani po chuan thlo malam kong chu an zo ve ngala tu mariak dang omang an mu mai lo wang chuan thompo an dim san em lo to ber anan thlen chuan thlam kota papakhat thinglo ek tor chu anan muta amun chu arem viau maya pamal takina thloma an nei mor viau mai chu mak an tiril ru hle maya pasal tha ani thei mayangem pasal tha alo ni hlau chuan tongkam man po phim khurangai viau tolani thlam anan lu ma chuan chal thanga chuan o an thian khara chu pa po chu an mani lam hoi chuan lo in herve putin mi khwal mel an mu chuan makti mel te mai hian alo thir vei vung funga chal thanga chuan kapu kan ron thong thut che hi mak iti viavin karing reng ani ini puile ifa pa te kha kan ron to ka atlai to sia kan thlama khan kan pa oma lo wafin mai teu ati wangin kan ron pan ve roi cheni hi poi itm lawang chimo tin in thlathun mel tak mai chuan antia lo nei tu pa chuan e khai ani tak chumole chutia kan pui berin a ko mu seu ani chuan a that chu lo thuphot mai teu ke hi lian ngur hakania pangur minti mai donia pasal tha chu ni ve maila pamaltan chuan ol tak hi a thei thlot lovani e khoilam nge panin tumdewa tina han zota chal thanga chuan dar zo lampan tur kania zo tui khoa kan farnu pasal ne oma kan don tlo koi to kan ol lai den chenin chungle khatte kan tlo kol don ani hi ol sam fe mai chuan alo ti ve maya chal thanga bok chuan ani chuan pangur iram chuak man meu to lo tina aniang mo sa enjat chiange ilak to reng tin han zo thui zela pulian ngura chuan sa chu kalakim to thang to chu ni e amai ro chu ka thian pa thi atang khan ka chuak ngai ta meu lovani ka kho hi har em reng mai ni hi athi dan la ka hriat wani su le abo pil mak mai si ngoite hei inaw shroi hi ka muto mial lo mo tin ro moi chu han thlek wang fanga chal thanga chuan pangur in kho hi enge aming reng nia tin alo zo dai thunga pulian ngura chuan chip zol khwa kan ni thina nule pa kan ei lo wangin ka thian pa nule pa hian a thian pa fa pa kan ni angin min en kol seiliana ti chuan thian dang po kom lem lovin kan pani so chuan kan in zui chot ta ber mai ma se nupui kan han nei ve feta a ama zok chu indangin in pui chumin lo thir ta zoka veng mora in khor chopin an kho saveno no a chip zola chuan keini pani chokha salathei om chun kan ni thrina ma se ni khwa alorea pasal thadang tang an lo chuak ve zel boka keini ero chu malin min zongang aniang kan kut mui po chu achol chuang hau lova kan lalpa du sakna po kan dong dun hle thina ni chutianga lim tak maya kan khos khodel del lai chuan ni khat chu ka thian pa te pa fa fe chu an hong tamai lova khamini khan anu pui zamani po kalam hureng mai kanina kannu nen puan anta dun nge ni ma se zana kazukal chu anin chung chu alo ro khoi maya chu ta tang chuan ka mule ta reng lovani a han ti chuan ro moi chuan amit tui chu lo fa papa chal thanga chuan pangur zamani iti khan kalo phuzok mai tin pi zamani te na anin tondan zong song chu achin chuakin han soi fight avek maya a soi mor bok nan ro moi chanchin le atong thailo chan thleng mai chuan a han soi ta patlinga po pasal thale ngal
lian ngura lau nei lo le atra om reng an la riat lo chu amit tui afarta zung sung mai ro moe pa thi chan le chip zol kho an chu san an riat meu suan athin lung chu ana zok ni hian a hial mai pulian ngura chuan chalthang hena chuan chip zol kho chu hetarang hian ni khatkal chawania lom ka hovin kan kaldonia chip zol lal chu engkim ka hril hriat nge angai ni ti in thin rim tak mai chuan an seru treu maya zanria cho an kil lai chuan chalthanga chuan ama chu hanin soi ve ta thunga pulian ngura chuan chalthanga chu han thlek fanga ro moyan angai na zia amu phei chuan mi thatak zong ani yang ti chu aring thiam ngal tamai boka chalthanga chuan pangur in khuwa hian tlangwal te chuak rei tak thang to ron ho thar anom bial lo mo ti in han zot phong maya pulian ngura chuan eng ti zia nge ni ta tia han zo chuan chalthanga chuan pijamani thi dan le than kimi an lo ti dan song chu engma zep nei lo chuan a hril fai ta vek maya chu thu in pulian ngura aden na chia chu thlamang ngeng rok khopa apai khat dana chuan haichi animal lo amit tui kara tanga athin rim na le lungai na lo lang chuak chu mei eng phelep kara chuan chiang tak mai in amu the hial ani in sum tak trong har sa ti tak chung chuan tlangwal ithil soi chuan min van deng na deuh bemole chutiang chuan mo kan unaw nu zamani chu thia khang tlangwal pani te khan aral kon lal thu in tiam na lo chuak ngai tumin an chuak khania an lo hon khan kan lal pa in thu han zota khata an chan dan le ithu soi chu ava in person si bemole anni khachuan aral kon lal athi to thule atunu anlo mantur ber po abotak dai thu anron thlen khania thil omjanei lawa in ham boy antum tak lo thu anron thlena khoilama tanga ron honge anni kha an soita hau lo ni in kasave e eng poni se kho a chuan khan ho phodanga thlam hi lo nga kula chanchin hril tur chewin kalau let leang tuna chuan eng poni sela imu hadam phot tengu tin muchu han ro juita atok jing ma takmaya chuan an tho suang maya pulian ngura chuan annu telo fe tur thlen khal angai thu asoi wang chuan anni po chuan eng ma soi zui to lovin an tuk thuan tur chu an siam zui ngal mola pulian ngura ta khwa hi phun chong khwa ani a an lalpa hi milik tak mai le fing tak mai ro rel thiam tak ani boka atua mai po chu han te chuak sela an thil soi voile khata oya zom ngal thlom chi ani lem lo thudik ani tir hriat ma chuan buma a lo nan amit meiru ran thina sutianga tan chuan pulian ngura hi amang tangkai em ani mi then khatte chuan bol ki le khami puite po hian pulian ngura hi khon bol ani mai an ring theu thina an rin ange ro chuan lalpa chuan khon bola chuan hlang mai lo achan chu pulian ngura tluka thil chik le chu thiam le fing anom tlat lovani khon bola hlan kai mai chuan abeng ber ani wangin atan chet har pha hlau poka ti chuan tuk thuan e khambor vela chuan pulian ngura chuan an khwa phun chong chu a thleng ta anu puile apa u ber chu fe turin an lo suak don si mai boka an nu chuan apasal mela chuan thil fel lo om ti sathiamin a ho chan po zot boy du lem lo chuan choi alo siam sakmol mola pulian nguran cho ai khamtel chuan lian moi pa eng thil nge thlengta hi nimina kami khwa ron ti lu tak te kha kati fu lo zok ta em ni kamu nu anang em awang khan karon ti lut ve ngotani kha a han ti chuan pulian ngura chuan iron ti lut lawang ti ka lau zok hial ani eng poni sela
lalina ka han chuang kai ma sapot te ang kalau hona engkim ka hril don chinia tin a chuak zui zata pulian nguran lalin a han thlen chuan khon bol ten an zu an lok zuk lai laya pulian ngura chuan pon atang chuan ring deuh leng long chuan lalpa pasal tha lian ngura kani e inena engmot hlendu kaneya lokal kani a rem itini chuan in chunga nge soi ka handu em an tilang langa lalpa chuan tlanga pa chu hanmel sokin tlanga pa nangin kan pasal tha chu han hroilu ta che ani mevin ka in chunga lu minandirani chuan thu poimo tak zong ani nge yang ati mek lai chuan tlanga pa chu pulian ngura chhon turin alo chuak man dai to peka tlanga pa le pulian nguran lalin chung anun dai lu chuan lalpa chuan lian ngur mela lungai na le thinrim na lung chia duk na melin pol noi mai chu amu chiang kher mai ngun taka lo mel vung pa chuan lalpa chuan pasal tha eng thunge kanena thlen idu tak le imela khan isoi tur omang chu kamu thiam ngal na chungin achin chuakin zep then om mi lavin minathil 5 fekte alotivat fata pulian ngura chuan lalpa kathu soi tur hian tute emo chu adeng na veu mai theni ma se thudikero chu zep thei ani lawa ka soi tho wangai dorani mana khan ikhwa karon pem chan le kalim theiro chan minzo khan ila thareng em anti chuan lalpa chuan tuna iron kal chan le kha thu khan inzomna aneni che kang sumo kalathate me umai ka thengil bi kha ulawania han soizel te ti in alo norta zoka pulian ngura chuan lalpa sip zola khan thian unaw ni bok kanei thule an bo tak dai thu ka thil cheka tuna hian achana kanei to ani lalpa ka unaw nu chu alu tan sakani a chung atitu ta chu he khole tuimi I khole tui thlamong taka kalau khosak we na thin nge ami hi anni a hanti suan phun chonglal pa chu makti mel set chuan a hoi phok ta hle mai pasal tha ichiang chiamo eng tin nge chu thu chu hriat tu in nge hril che a hanti chul maya pulian ngura chuan lalpa chung poi khoi tu te nu chu an ron chuya kan khwa an ron chui thleng ani I oi lo chuan nak tu ka emo zanina ngei po hian inen karon hruai thleng theyang inena ron thlen masak phot tur ani lain en thlak masak phot an du sia chu wangin inen an laron thlen ri lo mai chawani an ti jingal sata lalpa chuan ani chungmi te chu tu tenge ani rin inayem nge ihreto zok hanti suan pulian ngura chuan rin thuringot poni se achiang tok via wa kangai eng poni se ka ho photange he thu hi lo zebri phot ula zanina kanbirin meltenen chuan heta hian kan lo lut leang tin achuak zuita a pulian ngura chuan hu chuan lalle khon bolu pate chuan eng wanga lian ngura unaw nu chu that ngot nge an yang ti chu chana ngak zolo ni om tak chuan anin zot kol sek hloma chana ero chu chalthanga telan ma lo chu an thedon ri lo ani mel pulian ngura chuan anin chu karlova athleng tha thoi maya anupui hnera chuan felo mai tura hril to wangin anupui fanau de chu anlo kim thapa afapa hnera chuan chalthanga te thian dun chu thim rola indon thleng man tura hroi ho turin han tir ngal sata ani po chu enghel nei tir hriat tak mai chuan aveitun sek mai boka nui ka chuak le lok donania karon ho huna thilom zia ka thilang se tile chho chu arwal ngal nula anpa khosak dan chu mak atiriau mai arilru anuam theilo hetiang tak hian ala phili ngai lovin eng chu hriani mo atiril ne newa tlai fe maya chuan pulian ngura chulo ho ve ta chowa
an nu chu alo ang lai hlaya engte vaka ngai lo chuan nu e hetiang taka ka hi ihrengai to em karil ru aboya anani hi pathian pa kha tha ania afapa po thuruk pon chu ani lo nan alei tan sakania zamanila alu tan sak ani boka hengjong song ka hriat hian ka boy ani itlangwal mu pakhat anaw zokha zamani papa ani kha moite kha no pangfel takha trong theilawa an chu ani chip zol pasal tha pakhat ma so damin ka chua don lo reng reng ti pa chuan a han te nguta anu pui chuan chutiang chumo lo ni ka u karing theilawa ni in thi dan ra phlak takta hian min van vona em be mole analutuk mai ti in amit tu chu ashufap papa tai te pa moite chu ka han leinat em be mole ativong ponga ma se pulian ngura chuan nui ngai tu su ama enkol tu te kha bon lunglal papa te ania ama pokhan ka o tina ko mai thin zamani thi tum khan anupui pokha zamani thatu te thau khan an pong sol ve boka zamani chena muna thil theng ve fe ni ome ti in thilom zia chu han thil talo lo a zanria I mari chuan pulian ngura papa lian moi chuan in lo thleng ve chia bokin apa nena chuan an mi khwal tur te chu daya athuruk thu apa chu han thil sap sapa khwa athim tranta ti a chuan salthang te po chuan pulian ngurte in chu zanria kil turin an lut fel ve ta chia boka zanria an kil lai chuan pulian ngura chuan lo nena engma zep lo tur le ama chanchin kai po chu zep lo turin an thil ngal zung sunga tin ro moya chuan lal sumhuna an mirin lelte tlan chuatum anom tak thula kongka ventir turin a hril boka zanria ane kham chuan lal in lam chu an panta thuai mai lal in an han thlen chuan lal pa chuan chalthanga chu en ngun hle maya tlangwal pian thale fin mel set mai chu bel chian dol le hian a hrenge nge a pulian gur hne na chuan khonge kan mi du dang te chu ati mek lai chuan an khotlangwal pani mol kilupa sang ruma fapa le mol kilupa chalgenga fapa te mel an han mu chuan makti na in chu in chunga chalthang le pulian ngura ti lo chu an ka deu hau hloma lalpa chuan khaile tu man thu soi hun ka hong ani lo chuan engma soi ka phal don lova ka kowate chawin thu an soi theyang an tinghal ni maya khon bolpa sang ruma tungtum ang zo po chu achip le rangkher mai lalpa chuan chalthanga chu han mel zokin midang mel kwalpa chuan khaile kan khwal wal hian thu soina hun han mangma sa se ti in han som ma sa chung tlangwal pani te chuan ngai that lo na po nei chuang hau lo chuan in ti thei mel set hian an lo hoi sang bal bal hle mai pulian ngura chuan in hoi sang hle mai mo lo hoi sang em ri phot mai te u in hun athleng trep to ati ril ruk mek lai chuan chalthanga chu ron tong chuakin lalpa amma saberin ke hi khan in soi ma sapot ange bon lunglal chongji ka to pa ro sema fa pa chalthanga kani kaluman zuarin ral kon laldar chuna tunu kha kalumana tan an ruata atunu dula mel tha than kemi lo so tuma wak suak ta jinga heng itlangwal pani te po hi antel ve nge nge ni ti pa chuan phon chong tlangwal te pani angai na shelo le lau thong mel putak mai chu han mel zau zawa chuta soi chun zom le in ti chuan lalpa than kiminen chuan kanin mangai ta sia karu suak ta karuk suwa pa in min thla tu kapule kapate thatu dar chuna chu ka that peng hal boka ti in thil thlen dan zong song chu achin chuakin an soita zar sarmaya ti chuan nu kanon chui zela in khuwa kanon chui thleng ta ni ti chuan heng tlangwal pani te hi kalulak tuba fe chuak zinga antel ti ka rezui le ta
han ti lai chuan lo thon mel fe mai hian dot ani chu ti in an lo tang ve na sa hle mai lalpa chuan thangur bon lung lal fa pa lu la tur kha chuan in fe chok ngai ti hi ke nge po hian ka hriat pui ngai cheu khamale enga tinge in zep le sia poisoi lo thlengin mo in tha ta ka khuwa tang hian in suak thayang ka khopon le karam chung pela chuan tu poin that cheu sela ka ngai poimo lawang khon bolupa sang rumale chalnge nga te pani chumelin in ji ve ngal thei bokang ka khuwa le tuya hian hetiang mi hi kol ka du ngai lo ti chu a ri chiang ber tu te singa mi in ni kha tin tlangwal karam chung poni se iti tur chu hlen nge yang che ati mek lai chuan khon bolupa sang ruma chuan kan thiam tu em po ingai thadon lo tin em ni lalpa hele chen hi itan kan thoka enge kan ti sol to atita bor mai lalpa chuan sang room khati khan min chal lexu o ithuron hi voi khat po ka zom fu to em ni khon bolupa mantlak lo ber ini na hli sak tur che hian ifapa in hunrem chang min siam sakta ani hi ifapa hian alo sun na me mai che poi tok zong bakin mantur chewi in om ngai lo ka khuwa ta hi min chua san rang ula kalom khopang chu ka khuwa le tu ini hun sung zonga ithil ti that chun ani bokang ti ngut pa chuan le lama hoi tamak mai sang ruma chuan an lalpa laka chuan khongai na emo hriat thiam na emo dirin omzia ani don lo ti chu a hriat awang chuan thinrim mai sen treu chung chuan lalin chu a chua san ta ngau maya khon bolupa chalnge ngai ro chuan lalpa thiam tu soitur kan nei ngang lovani i thinrim na le i khuwa chua san tura min ti po hi kadem hau lo chenia kan fa te nong chang hi kan lo chik lo thin matinani voina kan chunga thil thenga hian zir tur tam tak kan nei ti min hriat chuatirani ka fa pa hi thiam ka chan tir hau lova ngai dam na le khongena dil po katan thil za thlak ani ti ka hria dil po ka tum chuang na heklo ka fa pa te thil ti swala wanga atur tu thinlung ke som tur ka mu hian ka zakin ka tlom tak zet ani ti pa chuan lalin chu a chua san ve tanghala khon bolupa chalngenga chuanu chuan lalpa chuan mishing tongkam niam na zong hi anril ru le suang to na athiang lim vek lo ti hi hria ula ka duni pim phur hle ang cheu chalngeng ai chuan sang ru ma hi aril ru po atluang dai so kani chalngeng alaka pim phur tur hian chintok omlovania tia chamol bo nu chuan chal thanga te ho po chu lalina tang chuan an ho thlave ta chal thang ri ru po anwam bik chialo chumi zan chuan ro moi nen in chu an veng ru ta khar maya pulian nguran zaina chuan an chenga mai lawang ati po chuan an mut muna chuan an beng an sikar thomai lian ngura soyang tak mai chuan chumi zan chuan thom an hretalowa zinga pulian ngura nu pui kholai te chuak chuan sang ruma da chung le chalnge nga da chung kalbo thu chu an hreta zoka chu vele chalthanga chuan kan fat angai ni alo thlona damti rengzong katum hau lovania ti in an siam ta sok mai chuti rol chuan ro moi po chu thumai mai lovin a u in siamang chuan man mo tak chuan a in siam ve mol boka tuk chuan po chu man mo tak mai chuan ma taka chuan an eita ti chuan chu chung company chuak ta te chu zui ve ngal tur chuan man mo setin an chuak ta ngala pulian ngura chuan moite idu huna min ron findoni o ti in au zui loma ole kha zong kha tun tumatana kanon da theite chu anile ta in zavain min lo lut sak zel turin ahan nge non le mol seu ni